ho hi kan ti fai tu có liệm chút để có liệm dia hei zubur hi tam thai khop ma zu hi kan lo in na sa ni chin khop ang huan nei tu tan chuan kan huan ni ta se kan du om top si lo va em ve he voina kan ti fai tu ra ni te hi ni in hing bol hoi lo pai na in thil cha na khatiang ho kan hai chua kan lo post chin ho kha eng lai mi ho hi ni a oh post sur pok an nei ngal ani oh kan ti lang ze lang kha ho kha chuan lam te chu in han le a I kan pai ni lo mi motora kan thona te in tia mi motora thon tur kha ni lo hum ti ma bol ho hi a pai na tur em sin motora ron tir ve ka khada han pai mai tur ni chuwang chuan thiam kha in chang chuang lo ani